rang khupale honglaya chanchin kha kan ngai thlato a atopa chuan anin rem ta kha ani a tuna chuan rang khupa fapa chuan vora chanchin lo ngai thavele ila heta rang khupa na zor ni ti hi ponfen ti na ani ti kan lo hredon ania Rang khupa chuan fapa reng anei lova fanunula mel tha tak tak ero chu anei hloma chuti chuan ni zuarin azin chuak ta a ni zorna a chuan meithai ina a thlenga an lo in ngai ta a ti chuan thu an tiam ta a naute lo pai ta ini a mi pa ani chuan he ni hi han aksela mi han zong ro se meichhia ani ero chuan nangman ompui mayang che ati a ni zor chu meithai chuan aleya ti chuan naw chu alo pa ya a han shinga mi pa alo ni a tha em maya naw pangdu om tak hi ani a tu ma in apa an shiat lo awangin palova anti huai maya alo tlangwala a fel em maya thian te tu ma in an tluk lo top maya ma se sa aka apiang hian tu ka nge anti a palovaka anti chuan palovaka ani chuan chu sakro u anti a an chu sakzel mai thina chutiang chuan voi tam tak anti a atopa chuan amang ang ta hle maya anu hne na chuan kanu mi eng ang nge mo ini le tlang shai mi mai em ini a falak emo kani le ati tangot maya enga nge ni taite chutiang te mi zo tak hial le anu chuan hanti a ani chuan thil omdan zong chu a shilta a pa kanei lova falak mai kani chuan dam hi nuam katita lova ka inti hlum mai don ani atita a anu chuan nei tuke pa alaya paro pui ber inelom sang khupa lalro pui takhi ipa ani e ti in ashilta a chutia pa kanei chuan ka zong do ne atita a anu chuan chuti ani chuan hei hi akla kalta che ati a sang khupa nizor anu leikha a aka apa zong tur chuan akalta a sang khupa khodai a thlen chuan apa sang khupa chuan sial alo khala palova chu akal nak naka apa chuan tu khwange ini a khoya nge ikaldon alo ti a ni a chu a mu a fapa ani ti a sheru renga ani chuan kapa ka zong don ani ati a sang khupa chuan tunge ipa chu a hanti a palova chuan kapa chu sang khupa ani a ishenga yemo isha chuan khoya nge a om kapu minshil ro atita a ani chuan ole kasekhal hi zuizela kein I englo a hi karon akange ati a sial chu azuita a azuizela huanga anlut don ta a palova chuan kapu hei insei pui nuaya anlut done ati a sang khupa chuan lut ro se ati a sial chu akhal lut ta dum maya chu vele sang khupa chuan ipa izona chu keima hi kani e ti in ashilta a sang khupa chuan fapa chu tiang anei ti chu a inshiatin alom em maya achung te mu lo chuan a thukru ta then maya nakina chuan afanute anupui te chu anfe anlo honga sang khupa chuan tuna chuan nutra nei ta ula enge inpek theyang ti in azot hloma ke ka thi ka pe ang ti an oma ke ka puan ka pe ang ti an oma pek tur hlir chu an soi nak hloma an nu chuanin ke ka puwa ang atita a sang khupa chuan athu ruk chu a han phor chuaka hei hi innu tra chu ani hi a han tita a chu vele thite an ortira puan thate an sintira an nu chuan ke kapua ang kati kha ati a aponal nala an kom chaka meithai chu an han kova kapi nutra mel thattak kan neita e an han ti a zukni taka tunge a ming a han ti a an ni chuan an lo she talova an han zot chopa
tunge ihming an hanti a ani chuan palova atia a farnu te chuan chu zong a che mai kan du love anti a pitar hne na chuan ming anei lo min zuk sak sak ro anti a mei thai te chu azuk kala hei in chuang tel tela chuan vora ni ro se a hanti a anni ho chuan kapi te chu i thiam mange anti a an chum tel tela an chum hlum tareng maya ni khat chu anu chuan leikapuya hian puan ata a puan ta hnuaya chuan vora chu amu a vanlam a han ena sang tak maya hian mu van lai aleng van maya chuan vora chuan kanu i puan ta kha zial ro khai khi ta mu van lai khi ka han kap te ang ati a anu chuan taite enga nge nangamuka awanga ka puan ta ka zialang ati a ani chuan naupangin achang an in chu anga i puan ta kha an chil chhia ange ati a anu chuan taite ika thlak theinak man chuan dule chil chhevek ro se ati ta a ani chuan a han kap ta a mu van lai chu alo tlata chai maya naupang te chu an lo tlan khoma achang chu anin chu tamur maya anu puan ta chu an chil chheta vek tak maya an chung chuan an chuang ta deuh maya ni khat chu an huana avaluta thlan hi a hmut a thlua maya apa hne na chuan hei kapa tu thlan nge ati a apa chuan I u thlan ati a adang te po chu azot zela ipu thlan te ipi thlan te ini thlan te ati a chutiang chuan ati zo ta vek maya chuan vora chuan ani le chung zong chu engti zia nge ati a apa chuan shileya hoten an that vek ani ati ta a ani chuan kadodo ne ati a apa chuan dolove ilanau panglutuk mai ati a angoi ta a chumi hnuwa chuan an varam chuak thina chuan vora chuan sa te hi akap mai thina akap thei em maya aram wa dona piang chuan apa chuan taite khi mitlang chi pa khi chuan han chuang hau su angche ati thina ani chuan ole ati mai thina aram wa dona pianga ati tak fo awang chuan mak ati hle maya atopa chuan thil enge motak a oma karam wa dona pianga tlanga chuang lo tura minti fo hini ka han chuang te rengang ati a han chuanga a han thlir velta a an pia rala chuan khotam em mai chu alo om tuar maya ina chuan azuk honga apa hne na chuan kapa so laya khwa so tu khwa nge ni atia apa chuan o taite I hankal animo avapoi em vele khi alom shileya khwa chu ipile ipute iute that zo tu chu atita a ani chuan atwar thei ta hau lo maya kadodo nani atitatlat maya chuti level chuan sang khupan fapa chuan vora hoisen em mai anei ti thu athang huai maya chuan vora chuan shileya chu do atumta a afarnu te chuan an phallova I thinge nge yang an titlata ani chuan atum luitlat mai si a ti chuan achem pui chang nei chu ditipa an thukro a pho chu in hnuai fawai zinga an phuma a fei chu thingkhona an rola nima sela chuan vora chuan an khotlang wal te hne na chuan khwa te u insiam ro u shileya khwa irun nge yang u ati a chuti chuan tlangwal ho zong chu an insiama an kal zung maya chuan vora chu amang angta em maya ashiam zong le apho chu an thu ruk sak tlat si a amang ang lutuk chu khuma chuan a han tlutop maya a han muzang thala ditipa achem pui chang nei a han muta a tuna chuan kachem ka muta a kakal theita ati a pona zunzungin awachhuaka fawai zinga apho chu azuk zun langta a tuna zet chuan engma kangai talo kakal wang mai to ang ati a apa chuan ani le ikaldon tak zet chuan thu ka han shilang che nakina chuan shileya khotlang walte zong khan keima shileya an ron ti vek anga
ni mai asela an nilawanga shileya meu chu a haya hairual lovin alo kalanga a thibe chu artui tiat ani anga aka a chimbal azam phut mayang nangma lem lo siam la chu lo changang che ati a chhuanvora chu akalta a changel hian ama lem chu alo dina lungpui phena hian alo changa alo kalapiang chuan keima shileya anron ti thewa ani chuan alo kalapiang chu alo that zela an lei a hlep zela mi leingot chu mi pahni chu fun tiat hian afuna anu nung bera chuan shileya chu alo kala keima shileya kaninga ye khonge in chuan vora chu aron ti a aka a chuan chimbal hi azam phut maya chuan vora chang el milem chu a han kapa chuan vor kha ngai reng ro ka thata che a han ti lo maya chu vele chuan vora chuan ngoi reng ro shilei keimana ni that che ni a han ti a kho thu top tamaya a thibe chu a hlepa a tui thola a khunga atha dang lu te kha an khwaten an la zela an hota zut maya chuan vora chuan khonge ka khwate hian min fak donem ni ati a dai kianga ariak ta a khotlang walte chu an honga kot chwa chuan an lo muak chiam maya tlangwal zong mai chuan keima shileya thattu an in ti theu maya chuan vora farnu te chuan khonge chuan vora an lo ti zela an ni chuan nang ni chuan vora le vor lo vapo kan shelove keima shileya thattu kani hi an ti zela an zak em maya an hota atu ka chuan akhwa mai chuan milu chu an lam tabur maya tlailama chuan vora chu alo ho na maya apa chuan doi zepa khoya nge i om khotlai mai farnu te ti zak mai che ati alo hau ship maya ani chuan tlaina a omani nga ye ati maya ti chuan a englo fun a ipte mi chu a han phora kapa ka chu fun hi han phelte ati apa chuan midoi zep chu fun ka phel ngai love ati a farnu te po chu atir thewa apa ti ang theu chuan an ti anu nung bera chuan anu a han tir ve anu chuan ani take thil chu ti swal tum a omanga ti fu tum a omang chu atia a han phela mishing le hlir mai chu alo ni ma se ama an thin aur em awangin voi khata an thin ur chu are phut theilawa kapa katui thol hi han inte atile apa chuan midoi tui thol ka in ngai love alo tile chutiang chuan a farnu te po chuan an tile thewa anu nung bera chuan anu bok chuan han in le tui thol chunga shileya thibe chuan a ha mai chu a han deng bal tamaya chu vele apa chuan khonge ka han in ve te ang atita a han ina shileya thibe le lam chuan a ha mai chu a deng bal vele ta chuan vora chuan kapa kan khwa mi te lulam chu han ente leinei pakhat ma an om top lowang ati apa chuan a han en vela leinei pakhat ma chu an lo om ta hau lo maya chu vele chuan vora pa chu athina urta za pui om ho te ati sekot rol chu ala loka a holder zota kavok chope ka hun ka cho chum a hun ti in chuan lam tul lo chu an chuan lama zak tak chuan an hodar zota ti chuan chumi nuwa chuan shileya nu chuan vora kangam lo ani ti asheta in remna siam arotta shileya nu chuan mikhwal a han cha chuan vora kha lozin ro se tuna zong engma kan inti to lawang chu kan ngam lo ani alom thatakin kan om dial chu kan ku thi zuk chim ro se a han ti ani chuan ka kaldone ati tapeka achung te chuan an oi lova ikal chuan I thi to nge yang an ti ani chuan thi te su ati maya atum luita apa chuan ani le taite ikal lui tral don chuan thu ka chang che shileya nu hi alusun mang an lai ani film khur ang thei a om ngai love
azu chu zuk in hlek su ang che ati a ani chuan ole ati a ti chuan kut chim chuan azuk kalta a anlo ti thakhop maya nuam ati em maya shileyanu chuan chuan vor kazu hi han inte ati a ani chuan mi hurnu zu ka in ngai love ati a intir atumte fowa atopa chuan aning ta a mi hurnu zu ka in ngai love ti le ben thlak arwala leya azuk tlasi chuanin chuan vor muya apera chu zu chu turne na siam hi aloni a chuan vor chuan kan mi hurnu zu chu athlum mang shepe ati a han liak ta a athi pha ta ani anti khati zong kha chuan vor chanchin kan ngai thlak thei chu ani a adot le a chuanin thlisan thanga le ai thang velite chanchin kan ngai thla anga in lo ngai thlale theu don ania